ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian thingtlang khopakata chuan lo nei tu chung kwa in mangai tlang tak mai te chu an oma chu chung kwa chuan fapa pathum toma elden le le ri te chu an oma an u nau thum chuan anin po in anin ngai na hlom ema u nau zinga upa ber toma chuan ei siam nuam ati ema abik takin kek siam nuam ati zual le ani an milai aldena chuan tlereu le in cheina angai na ema ahun tam jok chu tlereu enkol nan amang thina anau pang ber le ri ro chuan thing kermoi le thing mi sirin na atui em boka chung thil siam nan chuan darkar tam tak amang ral thina ni lo nei tu pa chu afa te wang chuan aril ru a ha thei ema afa pa te ne na chuan ka fa pa te u katar to hle chung hian in pathum hian kalangai tua em chewani tuna chuan in lo puitling vek to na a nangma ni pualin nanget eng ma in la nei si lo kan na tho ang hi thok peila inom bok si lawa chu wang chuan in na tho chak jong te thok turin in du na hmuna pianga in kal theyang ti in ashila ti chuan u nau pathum de chuan an pa chu an mang cha a an ma ni na tho tur thau jong tur chuan an jin chuak ta ani ni khat an kal hnu chuan an u nau chuan an chawin an jila lo jam ta hle maya kong sira khwalbu ka chuan an luta a khwalbu ngak to pa chu a phakar mel hle a u nau pathum te an ron lu chuan an mani chon tur chuan awa phei thuaya khwalbu ngak to chuan tlangwal pathum te u khongai takin lo lu ro u alo ti a u nau jinga upa ber to ma chuan chibaile in nei tur ne jinga tui ber ron order kan du ani ati a ti chuan ei tur tui hnai tak tak tam tak mai chu an du kana chuan an ron chop sak thuaya an pathum chuan tui ti takin an ein an in hota a an thi leilai chuan an ha tho du zong le an in zirna turte an soi hawa tuma chuan u nau te u kan pathum hian na sang cheu tho kan du si a kan ha tho du zong kan zir theina tur mun chaber kan zon angai ani ati a amilai eldena chuan kholian le mishing cheng tam tak omna kalila acha ang chung huna chuan kan na tho du zong cheu a om kim berang chuta chuan kanin ziranga kanin tlo po reng thei bokanga kantan a chabe ring karing ani ti in alo soi vele a an no pang ber le ria chuan ni e keipo chu a cha in karing ma se chu tiang hun chu khoya nge kan mu ta kang le alo ti a khwalbu ngak tu chuan tlangwal te u longai thate u helai changa lawak lawa hian kholian tak mai a oma chu khwa chuan na chitin reng chatak tak tho tura oma in na tho du zong cheu in hunge yin ka ring ani in du chuan akal kong ka ko mu theyang cheu alo ti a u nau pathum de chuan alom om ngo tang chu ichunga hian kan lom lu to ke kapu an lo ti a khwalbu ngak tu chuan an kalna tur kong chu ko mu in an ron le lama pu a khwalbu ka chuan ron chol koi le turin a cha a an pathum chuan khwalbu nei tu pa chu an mang cha a kong a ko mu na lampan chuan an kalta a hun engemaw chen hnuwa chuan an kalna tur khwa chu an thlengta ani chu khwa chu an thlen chuan an u nau thum chuan in tlo po reng chu in tiamin an ha tho du zong cheu te zong tur chuan an kal dar ta hloma an upa ber toma chu chang siam na dura akala amilai aldena chuan tlereu dura tlereu siam jir turin akala ate berleria chu thingker thiam tak dur lian taka akalta a ti chuan hunte local zelin chu kum chu aliam ta thuaya toma chuan kek tui tak siam dan chu athiam ta a toman kek siam athiam chakdan le a inzir peizia a mo chuan chang siam na dura an ho tu ber chu toma chunga chuan alom le a ni kha chu toma chu kovin
ane na chuan heti hian a soita a toma kum khat chung khan I thiam thil le I tum ru na zong zong nen he na ilak thu tak zia le I ngai poimo zia min hmu tira chu chuan min tilom hle ani chu wangin I kal chua ma hian thil pe ka pe ang che ati a chu tianga choinu chuan dokan khuna puan fel taka in thlep hi a peta a toma chuan kapu dokan khuna te chu dor tina ol sam taka leimai tur a om renga lom ati a an hau tu pa chuan ni e chu adika lom ma che hei hi chu dokan khuna naran ani velawa dokan chunga I phanga dokan khuna hna chuan dokan khuna eitur siam ru le ti in ishilanga ti chuan thilmak chu I hmumayang ti in toma chu ashila toma chuan mak ati hle a dokan khuna chu la in an hau tu pa in ashilang chuan a han ti china dokan khuna hna chuan khongai takin eitur siam ro ti in asoya chu vele chuan dokan chunga chuan dokan khat chuan changklum tui tak tak le cho tui mel tak tak te chu aronin chhop cheu maya chu toma chuan makati in dokan khuna magic thil ti thena wang chuan alom hle a azirte tu pa hna chuan lom thu choin amang tha a hlim takin abung ruale dokan khuna chu ala a anin lampan chuan akal chuak ta ani ti chuan toma chuan kumliam ta a an unau thuma an chulna khwalbuk kha awa thleng le a khwalbuk ngak tu chuan thatakin alo dong songa toma chu ama kuma unau pathum jinga mi kha ni ti alo she the ngala khwalbuk ngak tu chuan kalau loma che kumliam ta unau pathum ron kalte jinga mi kha ini ti ro alo ti a toma chuan kanya lom itil sha jengna acha hle mai zana jana turpin dan le cho ei tur tui tak ka du ani ati a khwalbuk ngak tu chuan toma chu e siam zir zo hlim chi ani ti alo sha da wangin alo ti dera apoi hle mai jana turpin dan ol chu kan neya ma che cho chum tur le ei tur dang reng siam tur kan nei to re lawani alo ti a toma chuan apoi love zanin chu I khwalbuka hian min ja tirla eitur tui hnai tak tak eitur keman ka chop chua sak ve thung don che nia ati a ti chuan toma chuan in chunga dokan ol chunga chuan a dokan khuna chu a pot pharta a toma che dan mak taka wang chuan khwalbuk ngak tu chuan mak ati hle a toma chuan dokan khuna khongai takin eitur siam ro ti in asoya chu vele chuan an hma a dokana chuan eitur tui hnai tak tak te changthlum tui hnai tak tak te le khovela chome tui ber te chu aronin chhop chuak ta cheu maya chu a hmu chuan khwalbuk ngak tu chuan mak ati em a it mel tak hian toma dokan khuna chu a en vong maya he dokan khuna hi ka nei the ani chuan eitur ka chiam buai angai to lawanga eitur leinan poisa chen angai to lo bokanga khwalbuk hian sum tam tak alalu theidon ani chuwang chuan he dokan khuna hi ruk sakdan tur ka zonangai ati a eitur te ane zonu chuan toma chu apindan tura chuan chol hadam turin akalta a dokan khuna chu dokan chunga chuan ada a khuma chuan amuta a toma chu tui taka amuthila chuan khwalbuk ngak tu fing phakar tak chu apindana chuan ronlu ru in magic dokan khuna chu a ang tak puan nen chuan a thlak thleng sakda a atuk zinga chuan toma chu athawa ama zana thil thleng kha engma hriat anei to lawa ti chuan dokan khuna lem chu la in anin lampan chuan a hota ani ni tam tak akal hnu chuan toma chuan anin chu a thleng ta a afa pa upa ber hlotling taka alo howang chuan apa chu alo lom hle a ka fa pa kum khat chung khan khungai oma engthil nge iwa jer chua le alo ti a toma chuan kapa chang siam dan kazira
ka zir zo hnu chuan kan zir tir tu in magic dawhkan khuhna min pe nge sin ti in lim takin apa chu a changa a magic dawhkan khuhna chu dawhkan chunga chuan a han phara dawhkan khuhna khongai takin eitur siam ro ti in a han soi le a an ho tu pa hne na changa a thil don tha chung chuang tak mai chu apa chu han en tir atuma ma se dawhkan khuhna chu angai renga omin eng thil ma a thleng ta reng lo maya chu chuan toma chu a thawngin a hrilh hai em a hetiang hi eng tin nge ni thei magic dawhkan khuhna tak tak ani sin ti in makti takin apa hne na chuan a soya apa chuan ka fapa hei hi chu magic dawhkan khuhna chu ani lawani don hi eng pho chu ni se nangma ber ilo ho to a asiam na I thokanga emamo chu I thok chuak thei em ang chu wangin hemi wang hi chuan lungai du reng chuang che ti in alo nema apa chuan chutiang chuan soima se toma chu alungai em a engwanga magic dawhkan khuhna chu omzinei talo nge ni a hri thiam lo hle ani chuti lai chuan unau zinga milai aldina ve thung chu tlereuh zawrhna dawra rim takin alo thok ve meka an ho tu pa chuan kawin a hnena chuan alden kum khat kabula hna I thaw chung hian I hna tha takin I thok thina tuna chuan I thiam tur ang zong te chu I thiam kim vek to in ka hria I kalma in thil ka pe ang che ti in a soya chumi hnu chuan dawlung le tu bo ron la in a soi zom le a heng hi dawlung le tu bo pa ngai mai an ni lawa tu bo hian dawlung hi I chuanga dawlung rangka chak khonga in min pero ti in I soyanga ti chuan an magic thil ti theina chu I hmumai don ani ti in aldena chu a hrila an ho tu pa in ti dan tur a hrilang chuan aldena chuan zoite in tubo chuan dawlung chu a han chua dawlung khongai takin rangka chak min pero ti in a soya chu thu chu a soi zo vele chuan dawlung atang chuan rangka chak tam tak aron lir chuak ta a chu a hmu chuan aldena chuan makati in a hlim ta hle maya a zirti tu pa hne na chuan lum thu soin amang tha a anin lampana ho tur chuan akal chuak ve ta ani a u toma ang thawin aldena po chu a hma a an unau thuma an chol tu na khwalbu ka chuan a chol ve le a khuwa thim hnu chuan a pindan tura chuan mu in tui takin amu hil ta a khwalbu ngak tu chuan aldena amu thil vele chuan magic dawlung le tubo chu dawlung le tubo pa ngain alo thlak thleng sak le ta a atuk zinga chuan aldena chu a thawa a hma zana thil thleng chu engma a shelawa dawlung le tubo lem chula in anin lampan tur chuan khwalbuk chu a chhuwa san ta ani ni tam tak akal hnu chuan aldena chuan anin chu dam takin a thleng ta a apa le a utoma chuan lo hmuakin lotling taka alo le chu an lo lom hle a aldena chuan a u le apa hmuwa chuan tubo chu dawlunga chuan a han chua dawlung khongai takin rangka chak min pero ti in a han soya ma se magic thil engma a thleng talawa a han chunlon le po chuan eng thil ma a thleng ta chuang lawa chu aldena chuan a hre thiam lovin a hril hai em a eng thil nge thleng hi ka thil lo hon hi magic thil ti thei vek ania chin a ti a apa chuan ka fapa magic dawlung le tu bau chu a tak tak ngai hle nem eng po chu ni se nangma ber hi lo ho to boka tlereu siam na I thokanga emomo tok chu I thok chuak thei em ang ti in alo nem vele a au nau pa chuan a thil lo ton tu ang aron tong ve ni ti a hria chuan toma chuan aldena chu alainat em a ilo thlen ma khan keipo hian ka magic dawhkan khuna kalo ti bau da ya chin ma se khwalbu ka kom lai kha chuan magic thil ti theina alani ani ti ka chiang ani ati a aldena chuan
kei po chu tiang chia chu ni amak hle mai kan mu thil lain khwal buk veng tu khan alo thlak thleng ani mai lo mu alo ti ve le a to mali al dena chuan an naw le ri hne na le kha an thon ta wata aron ho ko nga chuan film khur tur le abik takin khwal buk a thlen chuan film khur le zwal turin le khathuna chuan an ziaka le ria chuan a u te pahni ai chuan a thil zir chu a zir rei zo ka le khathuna don chuan uluk takin a in ngai tu a u te hne na tanga le kha adon hnu loka chuan le ria po chu a zir ti tu chuan kawin a hne na chuan heti hian a soita a le ri kumkal ta chung zong khan narim takin i thok thina tuna chuan keima angma in ilo thiam ve ta ni hi zirbel le tur chuang po i nei to lo ve chu wangin i ho thei to ang i kalma in thilpek che ka du ni ati a thingkerna tiang ron la in a soizom le a hei hi thingkerna tiang satlia ani lawa michuali ton huna tianga nung changmoi zirtirla shemro ti in isoyanga ti chuan tiang hian chumi chu azuyanga nangman atok to e iti ma chuan avashep mai don ani ti in leria chu ashila leria chuan hei hi kathil mamo takani kalom hle mai ati a azirtir tu chu lom thu ashil nu in amang tha a abung ruale mejek tiang chu akenga manmu takle phur takin anin lampan chuan a ho vele ta ani a u te pahniang thau khan tlai lama chuan leria chuan khwal buk chu awa thleng vele ta a amejek tiang chu bek lian taka bungrukara athuk ru a khwal buka chuan alu ta a khwal buk ngak tu phakar takin leria alo hmu chuan u naw pathum zinga mi khani ti alo she vele ngala chu hlui an ki lai chuan leri chu arui der ta a amejek tiang chungchang chu in ti thei tak hian a choi vela Asia em rohlu tam tak zinga he ka bek anga hlu hi chu a thei to lawang ati a khwal buk ngak tu chuan he mi mol pa po hi a unaw ti ang bokin a hausa ni don hi a beka hian rangka chakle lunglu tam tak a omani nge yang he bek po hi ruk bodan ka ngai tua le anga yani ati a zanria anei kam hnu chuan leri chu apindana chuan chol hadam turin akalta a abek chu dokan chunga chuan ada a khuma chuan mu in amu hilder ta a leri chu amu thil toringin khwal buk veng tu chu apindana chuan arun lu ru a dokan chunga bek a hmu chuan apan thuaya ti chuan leri chu ron tho chuakin ring tak hian tianga nung changmoi zirtirla shemro ti in a awa chu vele chuan beka tang chuan tiang chu rang takin aron chuaka khwal buk veng tu chuan makati in a hlau em em a tiang chuan akalna pianga chuan zuin avota shep maya khwal buk veng tu chuan akuta a hmai hup chungin hlau em em in atlan kwal ta chiama ma che tiang chuan azui zela leria tiangin avuak na satak em awang chuan khwal buk veng tu chu chuata chuan chaw takin atlu a leri hna chuan analutuk khongai takin min ngai dam sham ru kathiam lovani ti in a au chula leria chuan ka ute magic dokan khuna le daulung le tu bau min ron pekir lovani chuan katiang hian azui zelang chenga du tok tura ka shil ma lo chuan awachar char mai don che ni ati a khwal buk ngak tu chuan khongai in kapu thil engkim chu karon pekir le fekang ti ka intiame chu wangin he tiang hi top turin hanshil sham te katwar thei to lawani ti in leri hne na chuan achoya leri chuan tianga atok to e tuna chuan beka kirle to ro le ati a ti chuan tiang chu atop ta ngala dokan chunga bek chunga chuan alud le ta a leri chuan a u te daulung le tu bo magic dokan khuna te chu alakera khwal buk ngak tu duam tak chhuata mureng chu akal santa ani
topa chuan leria po chuan an in chu a thleng ve ta a unau pa te le apa chuan lim takin an lo loma leria chuan kapa tuna chuan ifapa hi misri thiam takanita e kathil zirzo hnuwa min zirtir dupa in music tiang min pe ani ati apa chuan ka fapa ithing tiang chu eng ang taka hlu chu ni ang mo alo ti leria chuan kapa ka ute magic do kan khuna le daulung le tu bo phu he tiang mang hian kalo lakir le chin ati tumali aldena chuan an zirtir tu te thilpek ve chu an lo sheng hal thuaya an hlim hle maya leri ne na chuan lom thu an shila an hlotlin na lom nan una pathum le an pa chuan zanja tui tak an ei hawa an thorim na le an magic thilawang chuan mi hausa tak an lo ni ta an chung kwa chuan lim takin an om ta ani